Hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Ah, Psalm number 127na changkhatna atangin Lalpan ni a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a, thawhrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh tir thin a ni. Ngaiteh, fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, rila rah hi a lawmman in pek a ni. Vanglai fate chu mi chak kuta thal awmte ang hi an ni. A thal bawm fa a khat nei mi chu an ni hlawh e. Kulh kawngka a an dote an biak lai pawhin an mualpho lovang. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei keini Kristian Thalai Pawl Delhi Branch te inkhawmna hun tha Lalpa Zoom kaltlanga nangmah min siamsak leh avangin lawmthu ka rawn hrilh a che. Lalpa keini member tin te Lalpa keini te pawh Lalpa khawngaih takin nangmah min kaihruai la, kan awmna hmun theuhah Lalpa i thlarau thianghlimin nangmah min chi chak thar leh la. Hei Lalpa hrileng avangin buaina te kan tawk a ni a, inkhawm thei lovin kan awm a ni a, Lalpa keimahni nun theuhah te nangmah duh ang zawng leh Lalpa nangmah lawm ang zawng anga kan hun leh kan nun te kan hman theihna turin nangmah min kaihruai la. Heng hrileng te pawn Lalpa kiam lam te min pan san ta, Lalpa ziaawm lam te min pan theihna turin, kan pan theihna turin khawngaih takin nangmah min kaihruai turin i hnenah ka rawn dil e. Heng hi Pa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Tunah kan Secretary i lo sawm ang u. Ka tawng hre thei turah ka ngai a, Pathianin hun tha tak mai Zoom kal tangin inkhawmna min pe leh ta a, hei inkhawm pawh kan tha chho zel a, tin hei ai tam pawh hi kan la ni leh thei zel a ni tih hriain kan thiante kan unaute pawh kha he inkhawma lo tel zel turin i sawm deuh deuh ila a tha awm e. Zanin kan inkhawm Min hruaitu hi tlangval Bila Lawmzuala, Branch Committee Member a ni a. Kan tantu tur hi nula Ruth Vanlalruati, Daniela Group a ni. Tin, thuchah hi tlangval Stephen Lalbuatsaia, Branch Committee Member hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. October ni 24 khianin KTP Zoom inkhawm a awm leh ang a, chu chu Evangelical Night a hman a ni dawn a ni. Heta kan hruaitu tur hi nula Esther Vanlalchawi, Finance Secretary a ni nga, kan tantu tur hi nula Lalrotluangi, Abednego Group a ni ang. Tin, thuchah hi kan bialtu Pastor, Pastor H. Lalhmingmawia hnen atangin kan beisei dawn bawk a ni. Tin, November thlaah hianin tum hnih Zoom inkhawm awm tura ruahman sa a ni bawk a, chu chu kan inhriattir lawk a, program kimchang te erawh kan inhriattir zel dawn nia. Ni 26 October thawhṭan ni hian ram pum huap chawhngei ṭawngṭai neih tur a ni a, a remchang apiang ten mahni awm hmunah kan remchan anga chawhngei ṭawngṭaina hun nei tur hianin kan insawm a, ṭawngṭai thupui te leh ṭul dang te chu WhatsApp group lamah te kan la inhrilh leh dawn nia. October ni 19 atanga 24 chhung hian Evangelical Week hman tur a ni a, hei hi mahni in theuh a hman theih turin social media lamah rawn tarlan thin a ni dawn a. Kan branch member tin ten thahnem ngai taka he Evangelical Week lo tawiawm a, hlawk taka hmang thei theuh turin kan insawm a. Tin, tuna kan puan zawh tak ang khanin October ni 24 zanah khanin he Evangelical Week kal zel atan Evangelical Night hman tur a ni a. Hemi atan hianin kan thupui tur hi a ram leh a felna zawn tih Mathaia bungruk chang 33 atanga lak chhuah chu hman a ni dawn a ni. Tin, Mizoram lam atangin zaithiam zai tur sawm an ni bawk dawn a ni. Rinna thutiam, Kan rinna thutiam te kha theih luh theih zel a ni a, WhatsApp group lamah te khanin kan branch sum vawngtu te Doctor Liza Lalmuankimi Pachuau leh nula Esther Vanlalchawi te an account ah khanin online pay online payment leh Google Pay hmang te khanin transfer theih a ni a, rinna thutiam theih luh duh zawng zawng te tan khanin a theh luh theih reng a, An account number te kha chu WhatsApp group lamah khanin kan rawn tarlang tawh a, tin la tarlan zel a la ni bawk turah ngai ta ila tha awm e. Tin YRC pual thawhlawm kha kum dangah pawh kan lo khawn kan lo thehluh tawh thin ang chi kha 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 kumin pawh hianin thehluh leh theih reng a ni a, member tinin cheng 50 theuh kha thehluh theih a ni a, kha pawh kha kan branch sum vawngtute account ah khanin online payment hmanga online transfer hmanga thehluh mai thei a ni a, chiang taka sawiin hei hi YRC pual thawhlawm tur ti a ziah mai khanin awlsam tak khanin reng a ni. Tin, Bible ram chhan kha kan inhriattir nawn leh ni sela, July atanga November thla mi tur kha mahni awm hmunah chhan mai theih reng a nih kha. November ni 30 thleng theh luh theih a ni a, hei hun te a la tam a, hun awl te kan nei tlang theuh a ngai ta ila. A hun takah November ni 30-a theh lut thei theuh turin tan i lo la thar zel ang u. A tih zawng kha kan puan thei ni e. Tunah kan tantu kan lo sawm dawn anga nula Ruth Vanlalruati Daniel Group hnen atangin tunah i lo sawm ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Philippi bung hnih chang 14 atanga 16. Chhuan bing tla lo leh tihmawh te zinga sual nei lo leh nun tlang Pathian fa sawisel bo te in nih theihna turin phunawina leh inhnialna te awm lovin engkim ti rawh u. Chung ho zingah chuan nunna thu hlanin khawvelah hian ti engtu angin in lang thin. Chutichuan a thlawhna tlan ka nih lova, a thlawhna thawk rim ka nih hek loh avangin Krista ni-ah chuan chhuan tur ka nei thei ang. Pathianin thumna sawm rawh se. Lo tawngtai ang. Lalpa vawiinah te keini KTP ho te inkhawmna hun tha te min pek leh vangin kan lawm e. Lalpa nangin kan thu i thu kan ngaihthlak tak te kha nangin mal min sawm sak la. Kan inkhawm hi nangin min kaihruaiin khawngaihin aw Lalpa kan nun kaihruaitu ah min hman sak zel ang che. Aw Lalpa zan ina i thu kan ngaihthlak tur te hi mal min sawm sak la. Kan awmna hmun theuhah nangin min pawl tharin nangin min ti chak thar leh theuh ang che. Kan sualna te min ngaidam langin chung chu i fapa Isua Krista hmingin kan dil che. Tunah thuchah tawi kan lo ngaithlang a, tlangval Stephen Lalbuatsaia committee member hnen atangin tunah i lo ngaithlang u. Aw, ka tawng hre thei em aw. Aw. Le. Hei zaninah thuchah sawi thuchah tawi sawina hun tha nei leh thei a, eh a lawmawm khawp mai a, chutih rualin a huphurh awm khawp mai a, eh thu thu sawi tur tlangval Jerry kha kan hriat kan hria eh kan hriat angin eh damdawi inah damlohna avangin a awm a, eh kan tawngtainaah te pawh lo hreih la tha awm e. Eh zaninah hianin ka rilrua rawn awm te rawn sawi ve ka kan tum anga eh Pathian a hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 15 chang li leh chang nga. Keimah awm reng rawh u, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu, chumi chu tam takin a rah thin, keimah lovin engmah in ti thei si lo. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zainah hian thupuiah hian Pathian a awm reng tih kan vuah ve a, eh Pathian hnaih tih kha kan kumpuan thupui han kan zir chho va, ka atanga ka rilrua rawn awm te eh rawn sawi chhuah ve kan tum anga eh lockdown lai khan huan te kan siam ve a, thlai chin te kan zir ve tan a, thlai zam thei chi te kan tuh a, lei tha te pawlin a zamna tur nghet takin ka phun a, chung thlai chi te chu rawn thiak a, zawi zawiin a rawn zam ve tan a, chung zingah chuan thuawih taka a zam dan tur dik taka rawn zam chho a, a zamna tura nghet taka rawn invial tlat an awm a, a thiak thenkhat erawh chu a zamna tur nghet tak ni si, a tira rawn zam ve reng, mahse a rawn kang sang deuh a, a zamna atanga rawn peng kawi ta daih an awm bawk a, ruah a rawn sur a, Mizoramah phei chuan ruah a rawn a sur nasa thin mai si a, thli te a rawn tleh a. Nghet taka zam zawng zawng chu a tha an than thulh chuang si lovin an par a, rah an rawn chhuah ta a, eitur tam tak, eitur tui tak tak an rawn chhuah ta a, a lo awm thei ta a eng. Chutih rual chuan zam tura zam tha lo a peng kawi chu ruah te rawn sur a, thli te rawn tleh khan a tliak ta a, ram an vuai zo vek mai a, a ui awm duh khawp mai. Bible chang kan chhiar takah khan Lal Isua Krista khan amah grape hrui tak nena intehkhinin keini a peng te angin min tehkhin a, grape hrui a peng chu inzawm tlat, grape hrui tel lo chuan a peng chu amahin a rah thei lo tih kan ngaithla a. Ka nunah pawh ka ngaihtuah let a, Pathian hnena ka inhlan tawk loh avang tein harsatna te, manganna te nitin nuna ka tawh chang hian mahnia sual chhuak thei, mahnia inngaihtuah fel thei emaw intih chang ka ngah thin khawp mai. Amaherawh chu a rei deuh a, buaina leh manganna te ka zirlai a ni emaw, ka hna a ni emaw, ka nunah ka hmalam hun ka hman a maw, hrethiam phak bak chin kan tawng chho rap rap a, ka inngaihtuah harh chuan Pathian hnenah ka lo inhlan hlan tlem vang leh amah ka lo belh reng reng loh vang a lo ni thin a. Chu chuan Pathian rawng ka bawlnaah harsatna min siamin rinhlelhna leh manganna ten ka lo khat a, vawn tur dik Lal Isua Krista ka vawn loh avangin rah chhuak tur kha ka chhe vel a awmte tan rah lovin ei tur awm loin ka lo peng kawi thin a ni. Chu chu ka nunah pawh, ka nunah theuh pawh hian a nih ve thin ka ring a. Kan zamna tur leh kan vawn tlat tur Lal Isua Krista kan vawn tlat thin loh avangin kan peng kawi a, a hranga rah chhuah thei emaw kan inti a, keimahniin kan duh danin thlamuan te, hlimna leh hahdamna kan zawng thin a, chutah chuan rah chhuah tur midangten kan nunah ei tur an lo nei lo reng thin a lo ni a. Pathianin min hmangaihna ropui tak, thilpek ropui ber Lal Isua Krista min pe a, Lal Isua Krista min hmangaihna kan tan apianga a tuar a, a thihna leh thawhlehna pawmtu, a hnungzui tur a hnungzuitu tur te, a hnena inhlana nitina hun hmang tur te hian keimahni chak, keimahni chak zawng leh duhdanin kan kal fo thin a. Harsatna te, manganna te, buaina leh hreawmna te, thlipui leh ruahpui anga a lo thlen chang hian a hnena kan awm thin loh avangin kan hriat chhuah hmain kan lo tliak a, par tur leh rah chhuah, rah tur chuang kan lo awm tawh lo thin a ni. Bible chang kan chhiar tak vek khan kan ngaithla a, grape hrui a penga awm reng chu tha, a penga awm reng chu tha takin a rah a, tam takin a rah thin a, tichuan miin ei tur an lo nei ta thin a ni. Daniel-a leh thiante chanchinah khan 30 chhung Laldaria hnenah chauh lo chuan mihring dang emaw Pathian dang hnenah hnena dilna nei apiang chu sakei bak tur tih Daniel erawh chuan takin a rinna vuan tlat a, Jerusalem lam hawi a nikhat nikhata vawi thum tawng ṭhingṭhia tawngṭai a bang chuang lova, Pathian hnenah lawmthu hril zawk hial a ni. Tin, Daniela ṭhiante Sadraka, Mesaka, Abednego te pawh kha Lal Nebukanezzara lim chibai buk tura thupek an zawm duh loh avangin an thil tih duh loh hremna thupek rawh tuina meia paih an hmachhawn a ngaih phah a nih kha. Lal Nebukanezzara khan elhsen takin, Ka kut ata chhan chhuak tur che u Pathian chu tu tu a ni nge? a ti a nih kha. Daniela leh a ṭhiante chuan an rinna an vuan nghet tlat a, Daniela pawh Pathian chhandamna changin sakei bak nei puk a pai nih hnuah pawh hlim pialin a chhuak thei a. Daniela bungruk chang 26 ah khan Lal Daria pawhin a Pathian chu Pathian nung a ni a, nghet a nghet kumkhua a, a ram chu tihchhuat rual a ni lovang a, awp pawh a tawp thleng zakin a awp dawn si a, a tih phah hial a ni. A thiante, Sadraka, Mesaka, Abednego te kha rawhtuina mei an paih hnu pawhin Pathianin a awmpui zel a, a chhandamna an chang a. Lal Nebuchadnezzar-a pawh khan hetiang anga chhan chhuak thei Pathian dang reng reng an awm si lo a tih phah hial nih kha. Psalm Number a hun te a rah thin, a hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil tih apiang hmui. Ziak leh miin keimahnia ei tur an neih theih nan Lal Isua Krista nghet taka kan awm a, kan vawn tlat a ngai a. Harsatna, buaina leh manganna kan tawh chang pawhin a hnenah tlu lut ila, rinna nghet tak nena ding tlatin beisei ila, chutah keimahni mai ni lo, kan chhehvela miten Pathian ropuina an lo hrethiam anga. Kan harsatna tawh atang te in ei tur an lo hmu nga. Chanchin tha Johana ziak bung sawmpa nga chang riatna ah hian rah tam tak kan chhuah avangin Pathian chawimawiin a awm thin thu kan hmu thei bawk a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah leh a chanchin tha kan hrilhna kawngah hian a hnenah inhlan chungin a thupek te zawm zel turin kan rilru han siam thar leh ila, midang ten kan nun theuhah Krista chanchin an lo hmuh theih nan Daniel leh a thiante anga harsatna, manganna leh buaina tawp a lo thlen pawhin nghet takin kan rin Pathian hi vuan ila, amah kan rinna kawnga kan lo ngheh zual zel theihna theih nan inhlan thar reng ila, tichuan miten kan nunah ei tur an lo hmu anga Pathian chawimawiin a lo awm dawn a ni. Kha kha zanin a kan sawi theih ni se Lalpan kan zat an mal min sawp sak rawh se. Amen. Pathian hmah kunin lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu eh zainah KTP Member te inkhawmna hun tha min pe a, hmasain lawmthu kan rawn sawi a, Lalpa nangma awm reng, nangma ngheh te kan duh a, amaherawhchu chu kan chheh vel thil thleng ten min tibuai leh thin. Lalpa, kan duhthlanna te eh hmang thiam thei turin khawngaih takin finna min pe la, min pawl thar la, min ti thar reng la, i hnenah kan rawn inhlan thar e. Engkim i thu ni se Fapa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Amen. Le kan inkhawm te kan lo bang dawn anga tunah hian a zai hawp khawm theih si lova tawngtai na in tawngtai na in ka nei mai anga a tawngtai zuah tikhan kan bang mai dawn nia Pathian Pathian hmai lo kun ang u Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lalpa keini KTP Christian Thalai Pawl member te Lalpa Nangman min ti chak thar leh la, nangman min kai hruai la, Lalpa kan awmna hmun theuhah hian Lalpa kan thil tihna hmun theuhah i duh ang zawng te leh i lawm ang zawng te anga kan hun leh kan nun te kan hman a, kan kan hun te Lalpa i duh ang zawnga kan hman theihna turin nangman min kai hruai leh la, Lalpa kan awmna hmun theuhah leh kan thil tihna hmun theuhah Lalpa nangma duh ang zawng leh nangma lawm ang zawng anga kan awm zel theihna turin nangman min kai hruai la, Lalpa dam taka keini Bawh Lalpa kan inhmuh khawm a, Lalpa inkhawmna hun te kan nei thei leh kan nei leh theihna turin nangmah min kaihruai ang che. Eng zawng zawng hi Paisuak Islam in rawn dil e. Amen.